Hei le Save the Girl tih kha episode 2 na kan lo thleng leh ta episode 1 na la en lo chuan duh la lo en leh ta ula ramhnuaiah a kal tawh ta tah hianin hei an lo meng deuh thu thu mai a radio leh mombati pek tur a awm a khawi zawk hi nge kan pek ang tih kha kan ngaihtuah leh dawn nia aw. Awle radio zawk hi pek tur a ni ngatinge mombati kan pek loh mombati hi hian pe chhin teh ang engtin nge awm dawn ka hre lawk sa bik lo nia a chhi eng a eh a thim daih mai hei meng ho khan an rawn tih theih nghal chuvang chuanin radio zawk hi pe ang radio kan pe anga aw an hlau a ni radio ah khan zai a lo ri a an hlau an chhuak bo vek a a kal leh zel a thla a eng hle mai e zombie rawn kal. Chuan slide leh thla ni awm tak a awm a khawi zawk hi kan pek ang le awle thla zawk hi pek tur a ni ngatinge chhan chu kinah kan en ang ngatinge torch light kan pek loh torch light hian pe chhin teh engtin nge a awm a chhun thlu thei ngem a chhun a a hlau hauh lo mai hlau lo reng reng pek chi loh tawp mai thla zawk hi ka han peng a thla kan pek chuanin aw thla lo bial pawp ta eh werewolf ah changhal awih awm loh hle mai a hlau. Zombie in werewolf a hlau anih kha tukawr hriat nghal tur anih kha chuan helaiah hianin a lo awm leh ta helaiah hian elect electric electric ah kha kan tih mai kha ni chainsaw ang leh zombie hmai kawr lem a awm a khawi zawk nge kan pek ang awle zombie hmai kawr lem hi pek tur a ni ngatinge ah kha zawk hi pek a awm tak kan ti thin teh ang tinge a awm a a chawi zo lo a chi loh hle mai chuvang chuanin hmai kawr hi kan vuah tir anga aw zombie emaw ta kal ve leh ta anih chu. A nui tha tha mai chuan a kal zel a eng nge tawn leh dawn en leh ang eng nge tawn leh dawn le chuan e a hlau hel ka ti leh tawh hei an rawn um zui nih hi min tanpui rut e a au a an rawn um zui pistol leh hei thlai hnah ni awm tak mai a awm a khawi hi nge kan pek ang aw chu pistol chu a kahna mai thei a thlai hnah hian eng nge tih theih kan hre bawk si lo a awle pistol hi pek loh tur a ni maw thlai hnah zawk hi pek tur a ni ngatinge pistol chu pei la pawi hlei lem han pe chhin ang u engtin nge awm a kap dawn. E a mu awm lo chi loh he hai hnah ni awm te hi pe chhin teh ang a theh a e hei chu ka hria plant vs zombie ami kha nih hi chu a khami game kha in khel ve tawh thin em ka hre lo va chuan helai an rawn kal zel mai helaiah hianin bottle alh thei nge niang tih alh leh water pistol ni awm tak mai a awm a pistol nge kan pek anga water pistol nge khawi nge kan pek ang. Awle water pistol hi pek tur a ni aw ngatinge chhan chu nakinah kan en leh ang ngatinge pakhat zawk hi kan pek loh pakhat zawk hian pe chhin teh ang a theih a theih a theih a theih ve a ehe an han zei lo a chuvang chuanin water pistol hi pe zawk mai ang zei lo em mai a kap a aw helai tiang hian a lo awm e an man thai thai mai an man thai mai e in a awm hlauh e chulaiah chuan a ti hawi ang in maw in a hmu aniang kal zel a kal zel a rawn la kal fo mai. Helaiah hian perek leh oil ni awm tak mai kan hmu leh ta khawi kan pek ang awle oil zawk hi pek tur a ni ngatinge perek kan pek chuan perek hi pe chhin ang u aw perek kan pek chuanin ah eng atan mah a ngai lo kha zombie in perek kha an pawisa lo a ni zombie in perek kha an pawisa lo a ni chuvang chuanin oil hi kan pe ang a a theh a a tawlh thla zawt mai ta a nih chu awle a lut dawn ta. A mawng a sawh dawp ta a, a rawn kal tawh thei ta lo mai thei a ni. Tichuan inchhung lut ta a, inchhungah chuanin hei ah eng nge niang ka sawi thiam lo, hei hi a awm a ni in hmuh ve vek tho khi. Helaiah hianin thil pahnih helmet leh Captain America awm phaw ang kha maw phaw ang kha a awm a ni. Tah hianin phaw hi pek zawk tur a ni ngati helmet hi kan pek ve mai loh. Helmet chu pei lang chuanin a kal ang a kal ang a aw a rawn sat vek mai a chi loh hle mai a tawh. Chuvang chuanin phaw zawk hi kan pe ang, phaw kan pek chuan rawn sa pawh ni se a rawn in dang zauh mai a ni fuh ta khawp mai. A la kal zel a, room dang a zu thleng leh a, helai chu a nal hmel ve. Helaiah hian nisa leh chhuat nawhna kan hmu ta a, helai nal hmel deuh kal tlang tur hian eng nge tangkai zawk ang le aw chu nisa hi tangkai zawk a ni. A chhan chu kan hmu mai ang a nakinah no chu chhuat lohna zawk hi pe chhin teh ang a nawt a nawt a eh a tang tlat a nal lo tawp mai a nal hmel ka tia chhuat lohna kan pek kha chuanin a bei tlat a ni sa hi kan han pe chhin ang a ni a rawn sa ta chuanin umm a chhun a hip kang vek a ni maw fai vek tawh kal leh thei ta ban te phar a kal leh hah hah tawh a ni ehe ramhnuai a lo awm ramhnuai tia kan tih ang bawm chhungah kan khung dawn nge hei chhuat nawhna hipna ang chi hian kan ti dawn awle hei chu ah in hre mai thei a chhuat nawhna ang deuh hian tih zawk tur a ni bawm chhunga kan khung chuan ramhnuai chu bawm chhunga khung theih dawn an ni kha. Kha kha ni mai sin. Chuvang chuanin hei hian kan hip dawn ni. Umm a hip lut ta vek mai. Kan kal leh zel a kal leh thauh thauh ta a motor lem a khalh leh ta ber ber mai. A tlan zel a thingkung in a lo dal kawng a lo dal hei hian a brake a a brake te ka tih accelerator a pe vak dawn nge nia hemi kawih tur te hi a kuai dawn tih kha aw accelerator hi pek vak loh tur aw engati nge accelerator pek vak chu that loh nasa tih sin ang aw pe vak chin a aw a intauh vak mai pek vat loh tur a nih kha chuvang chuanin a that danah chuan pakhat zawk hi kan tih ang engtin nge thawh dan tur an chin ang aw a cut chhum hmuk dawn a ni a tha khawp mai a hma khi lo zum ve bawk sia khi chhun leh thlawt tawh tlan zel tlan zel zum bin lo kal leh tawh engtin nge kan tih ang an tam em em mai leh nghal a phone ni awm tak hi a awm a hei kan pe dawn nge nia accelerator kan rawn pe dawn le hei chu accelerator ah hi tha a that a that ka ring a ni maw pakhat zawk hi ti tai la that a tinge that loh na chhan a ni a amah leh amah in up kang daih dawn tawh aw en up kang maw accelerator hi pe zawk ang a su pawp a su leh pawp a bo leh ta dial e chuan in tlan leh eng buaina nge tawh leh dawn aw ehe lian tha ve hi chu chu a lei te zawng zawng nen khian thluak a rawn pawrh tur bawk sia engtiang an tih ang aw hei hi a steering hi kan herh dawn nge nia button hmeh tur hi kan hmet leh dawn le awle button hmeh tur hi hmeh button hi hmeh tur a ni aw a steering kan tih chuanin en ta ula hnung lamah let a ha zum bin lo la awm sia chi loh lutuk a ni chuvangin pakhat zawk hi kan hmet ang engtin nge a awm dawn le a hmet a ehe ehe hnek tlu daih mai a van tha ve tawh motor hi awle hei rail chhungah chuang leh ta aw misual a rawn kal pawisa a rawn dil a niang a hlau khawp mai e tih chu a rawn um a rawn um zui zel bawk sia bag ruak leh mobile phone ni awm tak mai awm a khung hi kan pek ang le awle bag zawk hi pek tur a ni a engtin nge mobile phone chu kan pek loh mobile phone kan pek chuan police ka ko dawn a ti a signal la awm si lo va misual pa khan a rawn nang ching mai a ni chuvangin bag ruak hi kan pe dawn a ni bag ruak kan peng a a la vat a engmah a awm lo. Amah se rawn um zui zel tho e hei a tomorrow ni chu a rawn kal leh ta a ti hmeichhia hian maw hei balhla hi nge pek ang balhla kawng heti na balhla kawng nge lenga hemi kang thelna ni awm tak hi le velah te tlan chak si a kang thelna ni awm tak hi pek loh tur a ni aw balhla kawng zawk hi pek tur a ni heti kang thelna ni awm tak hi pe chhin a chawi zo leh lovang ka ring engtin ang a ni leh lo a haw lo e a haw a haw viah lo. Kang thelna haw si lo a, chuvang chuan balhla kawng hi kan theng a, a tawlh thut ta zawt mai a mawng a sawh tawp a, kal leh ta vang vang thei ta e. A rawn la kal fo mai, thah a ngai ni tawh lo. Helai hian hei liver ni awm tak mai kawih thlak tur leh tuboh ni awm tak mai hi a awm a, khawi hi nge kan pek ang le? Awle tuboh ni awm tak hi pek loh tur a ni aw, pek loh tur a ni kan ti a mahse kan pe chhin ange engtin nge a awm le? Aha. A va han zei lo ve tawh u. Liver ni awm tak hi pe zawk hi pek tur a ni kan kuai chhang a eh a tlu tawp mai engin nge thawh bawk a hrethiam loh kha chu a tlu tawp ve hrim hrim a nih kha. Awle kan kal leh zel anga ti hian pawn kan chhuak leh ta a ui a lo awm leh ta helaiah hian ui hei a hlap na tur ni awm tak leh electric ban ni awm tak mai a awm a khawi zawk hi kan pek ang aw. Hlap chhin kha kan chak mai thei mahse hlap loh tur a awm a tinge hlap ni kan pe chhin ange eh hlap hlap na pawh a ni lo a lawm lo anih kha va chheih kual na vel zawk anih kha hlap na maw ka tih chuan hlap na ni lovin va chheih na kha nia lo duh aw zawng lo electric ban hi kan pe dawn a ni kan pek chuanin engtin nge tih dawn eh a zun khum daih mai daih mai a mak hle mai tawng u le kal leh rawh le. Ui chuan awm leh tawh lo ve helai hian thutna a awm a a thu ringawt a mahse a mawng hi inchar ta nge nge e hei a khai chhohna tur leh hei puan zar a awm ta phei zawk hi kan pek ang le tawh a ngaihtuah tawh le awle puan zar zawk hi pek tur a ni a khai chhohna kan pek chuan en chhin ang an khai e an khai kang daih khai chhohna te chuan an khai lo mai nak ah tawh puan zar hi pe zawk ang u aw an peng a a inthlak mai dawn a ni. Puan zar phenah a inthlak zo leh chiah e. Hei misual a lo awm leh ta, misual hi an tam em mai, tuboh nge kan pek ang? Hemi thir hip thei hi le. Awle tuboh zawk hi pek tur a ni, thir hip thei hi chuan a hip thei dawn em ni en chu aw, thir hip thei a hip kang daih a, fuh lo a hip kang daih si chuvang chuan a rawn chhuak thei chuvang chuan hei chhut lu zawk teh ang, a chhut pawp a vawi hnih aw a chhut tlum ta daih mai, kal leh ta. Awle. Hei pawnah eh pawnah ni lo inchhung ah he misual pa nen chuan a inhmelhriat tha nen a hmuh hmuh mai. Tuboh leh hemi thil han tih rik na ni awm tak hi awm a khawi hi nge kan tih ang le. Awle tuboh lo zawk hi pek tur a ni aw tuboh chuanin petai la a chhu thlu thei ngem en ang aw a rit lutuk a chhu thei lo tha a rawn nih zet mai a ni. Chuvangin horn hi kan hmet tuar dawn a ni hawtia a hlau a va han dawi em tawh hawtiang horn mai mai pawh an hlauh chu a kal zel a mahse hei a rawn ti buai leh tawh hele kan khung thak dawn nia nge neng a sana hi kan piang le. Sana zawk hi pek tur a ni aw mahse engati nge kan khung thak lo ang khung thak hi a tha lo a ni a khung chhelh duai a zei lo ve ang hrim a hemi hi chuvang chuan sana hi kan peng a engtin nge thaw dan em ang aw sana kan pek chuan a tuai vir a eh hun a koh hun a koh let leh daih a nih kha a va common lo ve a tha hle mai tuboh ai chuan tha zawk a nih kha hepa bawk khi an in hmelhriat tha nge maw le leihlawn leh pistol a awm a leihlawn ang deuh ka ti mai a hei leihlawn pawh a ni lo maithei pahnih lai a awm. Awle hemi leihlawn ang deuh hi pek tur a ni a a chhan chu kan kinah kan en dawn tho a hmaah chu pistol zawk hi pe chhin phawt teh ang a dik lo zawk hi aw a kap pistol chu tha lo thei ve pistol hi lem an hmang thin a buaithlak a ni chuvang chuan pistol hi chu pek loh tur a ni pistol lo zawk hi pe ila engtin nge a thawh dawn aw police kohna a nih kha a tha khawp mai police in an man ve tawh em em ang ka ring thla pak a an intawng zing tawh em awle hei khawlaiah scooter nen ah rawn zui dawn awm leh tawh a an la man lo hepa hi balhla nge kan pek ang khimi bra khi le kawr hnuai khi le balhla kan pek khan a tawlh thlu thin a hma khan balhla hi pe zawk ila tha awm tak tur a marawh chu bra zawk hi pek tur a ni ngatinge balhla kan pek loh pe chhin ta ila a tawlh thlu tawh lo a a rawn khalh thiam ve tlat tawh. Chuvangin kawng hnuai zawk hi kan peng a, a theh phei a, engtin nge a mitah tak a fuh theh thiam leh ang reng mai si ve tawh a zei loh ta reng mai. Ehe! A aia lian in a rawn um leh ta. Hei a lu a lu chunga thil zawr thei leh gas gas hi pek tur a nia ngah tur mahse ni lo a ni a lu chunga thil zawr thei zawk hi pek tur a nia. Ngatinge gas kan pek chuan a hmang thiam leh lovang ka ring en chhin ang. Ha a va han. Chuvangin a lukhum te hi kan peng a, a thlawh kang neuh mai dawn a ni tha hle mai. A va han nghal em hepa hi a rawn kal reng tank hi kan khuh dawn nge nia nawh nawh rehna in kan nawt ang le hei chu awl deuh ang nawh rehna hian nawh reh tur a nia amaherawh chu khuhna hian ti chin ang tank hi khuh theih reng reng em awm ziam lo ehe kap pung mai. Awle tank chu khuh rual a ni tak si lovah chuan nawh rehna hi kan peng a. A nawt reh tha vek mai a va han lak lo ve awle kan zo leh ta reng mai awle aw police in a rawn man tawh nge nge a rawn ti buai tawh lo ang takah chuan awle tun chu episode tu tan hian kan duh tawk leh phawt ang a hei dawtah hianin lir a rawn nghing leh a dawhkan leh helmet a rawn pe a heng te pawh hi tih leh chhuah zel chak an khawp mai amaherawhchu chu a dawt leh tawh tan kan khek ang a episode then hi a rawn tih chhuah leh vat kan tum dawn nia aw. Thirtu naupang fel tak tak te chuan puitling tha lai fel tak tak te in zavai chungah lawmthu kan sawi a game khelh nuam tak tak mai a entu tan pawh a hmuh nawm maw khelh nuam satliah a ni lo a lo en ve leh tu tan pawh a hmuh nawm tur ang chi kha inhriat chuan comment ah te rawn sawi tau la kan rawn ti zel dawn nia in zavai chungah lawmthu kan sawi e.